ole tun chuma chuan tun lai phim ngai ven hlo tak chuai thei lo Anna Hathaway le Nicholas Galitzin te channa kan thlir ho do na ni California Silver Lake cheng kumsom thum pakwa upa Nuthlawi chelo zet Solin Merchant ti hi art gallery owner ni in afanutlei rol kumsom paruk mi easy nen an cheng duna huaw le midang te nena intihlim tura chhuat thoven anei ngai me lova atna ale afanu ain kholna konga chau aril rupe in ngai zong lampo angai ven man ngai me lo afanu easy le achiante Coachella lama an kal hlanin solo camping nei tum ani hengeya Mahse apasal hlui Daniel chuan nalam thila wangin an fanu easy le achiante chu akalpui le mantasi lova lo thei lovin Amah pok chuan akalpui ngai le tani festival an vathlen chuan easy pa in boy band lar tak pakhat August monte meet and greet a afanutan ticket alo le sakvek to wangin solini chuan VIP area lama afanu te tei hoi chu alo ngak ria chuta azun chuak deuh chuan trailer pakhata valut vero in bedroom ava mangvengot peka Mahse August moon member pakhat Heiskem bela trailer alo ni reng mai a trailera nu chelo zet ron lut palta chu heisa chuan lo chhuwa mai atum hau lo le ngal in thlashung taka solini chuak le tur chu lo coding le in nodom puya a han som vei thora Mahse solini chuan afanupa aman lo wang chawa festival ron chimve ani thule a chairol ani lo thu soin a han kap zewa heisa ero chuan ka pasal tilova ka fanupa ati zeu chu lo shefu chatin minu ani lo ti han shat chuan atim du big der lo mai ani na taka chuan anin hu chantir phata chang anin kara chuan in hip ton na a omani ti chu hairol ani lova Mahse anin kom tuidon chautia staff teron lutin solini chuan a chhuwa santani August moon meet and greet a easy le achianten an hing sign tira anin mel shatir molmol lain solini po an sira alouding verenga heisa chuan lo mit mai karin easy nena anu ming chu azot chuak tangengeya chu vele easy chian pa pek chuan Silver Lake art gallery ane sin ronda thlo veru o aron ti zui ve zat bok zanlama August moon te chu performin chalai rual au che teng tongkara solini po chuan afanu te chu azom ve zela arin ai tak chuan nuam po ative phian mai chuta August moon ten an hlapani na an ron sele tu chu heisa chuan an set list ron thak thutin amiton thar toe mutan ani thu asoi noa closer ti hla chu aron sata a kei aya u de ni mala ka changa be hle hle in nai le zwal che ka wa chak em ti thu te po tel nukin solini chu aron hui pa zeu sewa nutling puye ti lo chuan solini po alain akhi deu var var to mai ni solini kum somli na birthday alo thlen chuan a thian nai ten party buat sei sakin hun nuam tak an pang hawa akum rual pui hel tu po nei nolin Mahse aduama chu athu tak khok pui lem lo thum nikhat chu gallery lama napoimo aboi pui molmol lain abai sei hau lo in leng anei tlat mai hei sakhan online kaltlangin aron jong chuak le chuni in artwork thar amamo thu aron chuan lamte te ya solini po in customer pa ngai angalo chorin an art chang te chu a hanen gwal pui vela chuta hei sa chuan reipo en gwal ma in azawai chuan le du thu asoi tamaya solini ro chuan angai hlutok lo ni anga in an khak deuh do na Mahse hai sa chuan angai hlut wang zo kani thu lo soi ve tlatin adangala omle omlo azot sui ngal zat bok chuti na chuti in solini po chuan a thian artist pakhat warehouse lama ama karin shwai pheyatum ta a fans tele paparazzi ten anron hmulo nan hai sa chu a thupil dai nge warehouse an vathlen chuan art chungchang le antun manon chanchin te in zot tonin anti ti zui bora hei support chuan bena alu dan chanchin le mi tena an shiat angot ani bik lo thu te soiluamin solini hena chuan chelo ati em thu le shiat chian le zwal adu wanga ron pan ani thu tlang takin asoi top nge ni solini chuan sandwich siam zo nowa
an pahnih chuan dawhkanah kil dunin an titi pawh a ril tial hei sa chuan a pasal chungchang a zawt zeuh erawh soinuam a tilo na chungin engkim a hrilh ta veka easy pa Daniel anen chuan lama intong di in naupangte in fa an neia kum engemaw chin an in nei hnuwa a pasal chuan an thawhpui nu laka lo uire sanin a chhuah sanzui ta dai ani ome chutiang taka a rilru hliam sak alo ni to wang chuan midang laka in hon le pawh harsa a ti to thu haisa hnenah chuan a hrilh nge bawk haisa chuan leina tih hriat tak hian Daniel ang vek an ni lo thu a ron soya soli ni laka chuan beidon mai a tum hek lo soli ni le a fanu phone a anin biak hlanin piano chu a lo va play rata soli ni ron pheile chu a kuta lo chil sakin alama a pot nai ta sawa anin kara in hip ton na chulan chhuah tir ta nge in an du tho sot ang reng veu mai Mahse soli ni chu a har chuak le thut ta nge ni itan chuan ka upama ma ti in a in hnuk dok le thuaya a rem lo thu chiang takin a shil non le bok Mahse haisa chuan kan shia ang chuti in a sanabun lai chu a rokin a hnut chhia kewa a driver pawna lo ngak reng tu lampanin a chuak ta ni soli ni chuan a fanu easy summer camp lama a vatla hnuwa tu emo hnen atang message dong nolin hei sa chuan invoice atang a number alo la man peka in hmule a chak tak zet thuron soin New York lama a hotel thlenna a kal turin aron som pia mai ani na taka chuan soli ni po hian atira chang dai to khan alo vei ru ve ema an kum in thlauna wang chuan ani Thei na shebok si lo Mahse to pa chuan in kharkhip zobik ngang lovin hei sa sana keng pa chuan New York lampanin akal tange nge ni hai sa hotel room a chuan zai le lamin eitur chitin reng nen zan hun lim om tak an mang dun ta a kum som baruk zeta in thlau ni Mahse an mi zia a in milin in sha thiam na le in po ton na thuk tak an nei ani ti chu hai rual ani lo hai sa chuan Europe to ran nei tura zui ve tura angen na sat e mawang chuan a fanu summer camp lama alo om thau bok nen soli ni chuan a zui ve ta nge a hai sa art consultant tanga in soin anin kar chu midang laka an thupri tlat thungani Mahse in thup ve e dilo chuan anin thlahlel em renga toran nei chung zong pon an pahnih chuan om dun chot rengin hai sala chuan a chil tul mai bok si an ben larwang lai tak alo ni vele zel bok nen anin thup seng reng thei ta bik lava restaurant a chhluyan kil dun lai le anin date lai te chu a rukin thla an lo lak sak mol mai friends lama hei sale a ben mates te chu hun tholin siamin an chol ha dam ria an bial nu te theu hruain soli ni po atel ve nge Mahse kum somli ral kai alo ni ve to bok nen afa te rwal lek zinga han kho sak ve chot mai chu engi muchena in thlashun na le in sitna anei lo thei lova bikini nen chawaronin phel thoven ve po ngam lovin aronin kho phui lup mai hai sa ero chuan a thian te hauma a po soli ni aduna chu alan tir she ngai hau lova aza pui ngai heklo nula haula chuan a fanu chanchin le hai sanena anin ton dan chanchin te lo zot sekin soli ni po in thatakin alo chang ve zela chuta nula haule hai sa ben mate pakhat Oliver te chuan Coachella lama closer ti hla an sakha nula ho China na an man fo chin thule hai sangat phei chuan angai zong hlui ama ai upa ve tho Swedish actress tana alo dedicate to thu thlengin an ron soi chuaka an ti na chuan soli ni chu an ka pa deuh fek reng bok a to pa soli ni do theina chuan atlin talo ama tan liaw hla a dedicate mo alo ti ve char chu midang po alo sakhum photo ani ti a han hriat chuan a zakin ama aya kum som paruk zeta naupang chai thluk mai theia a omta chu thildik ni in a she thei talova anin kar chu ti top ngal adu tarum mai hai sai ro chuan adu zia le a thlak hlel zia thu soin minza pui zo kem ni ti in chen chu a zuam mol lova Mahse soli ni chuan o ka za pui alom lo ti makin anin kar chu ati top ta thawa ele lama a ho santani
Easy ikum som pasari atlin lomnan, apa Daniela chuan karthar aron lei saka. Soli ni nena chuan achian rom lama zinteka atang August Moon lead singer nen an chuak don lai an mu thu aron soi chuak kherpeka. Soli ni ero chuan atlain dani thu in alo phave tlat thung. Chuta anupui evai chuan soli ni chu ron shil rusu su in Daniela chu chua sanatum thu a shil zui ve bokani. Nikhat chu hei sa message dongle nolin internet khoi ri lo turin aron titlat mai. Mahse soli ni ngai chalo chu in sum zo ngang lovin an Google chin chia chu le. Hei sanena an thalak te chu alo lar vet vet to le. Soli ni chu tarhur ma ni ayano pang ngai zon ching kaugar ang ten an lo chua chuai mai. Afanu kem tlama avalam tur te chu mi zong zong in lo shevek to in an en shek sheka. Nu haula chuan an fanu teril runat zia thu an lo shil vei thul. Easy ngei po chu anuin alaka zepruk alo nei awang chuan alung oi bik haulo. Mahse anu chungai dam le zokin a hlimna turani phot chuan hai sa chu chen lo turin alo fui ve hlaup thungani. Afanu berin chu tiang a fui ta ka chuan amol phau ta sa bok nen. Soli ni chuan hei sa chu recording studio lama vakal chil le in a chongkam na takawang le aril ru atinat sakawang khan ngai dam aron dil le a. Hei sa po in ngai to anan second rei lo te a man zo nuwa lo pom le ngalin anin kar chu a chale tani. Easy le a chian te chuan anu chu an support lang a. Internet lama chir the zui ani don ti po she sa vekin an social media zong po an delete zui ve mak bok. Ti chuan soli ni le hei sa chu vantlang ma a wall out takin an chuak tun ta fawa. Internet lama po chongkam chetin reng nen soli ni chu an zui na sa le. Mahse anin kar chung het swal sau zokin. Soi chiat na tin reng te chuan ati boy phameu lo ani ber. Mahse hunaliam zela afanu easy thleng chuan ron mer telin school lama nen lam a chian te chuan an lo buli pha na samaya. An in la chu paparazzi ten an hwal khat lui reng mai bok si. Easy pa Daniela chuan afanu school kal turon lampa in. Hei sale soli ni chu aron chwa chal pha hiala. An fano sa him na le malam hunatana a chat lo thu chu aron chuan lam berani rualin. Anu pui hluin ama ai nau pangdai angai zong chu angai thei lovin om anglo ati hle. Soli ni ero chuan ka fano him na tur chu ka ngai to ve boke. Inu pui ka ni to lo ti shero ti in alo chang ve mak thungani. Mahse hei sa ni rei lo te chunga akal bo hlanin. Soli ni chuan afanu torna chu a shethiam thuaya. An senior te chuan hai sa englo thalak te lo dilin. August Moon benzinga a star ve le alo biak ve chinber chevorapun. Inu nena khan kumsom pariat katling chep to ti ilo shildonya. Ti ten alo teksani ome. Paparazzi ten an sui reng bok nen. Easy chu apa nena ain son pha hial ngea. Chuta zit zong soli ni chu na vongin. Ama wanga afanu lo torna zai chu chin feldan kong khat chau pa omani ti po a shet chiang hle. Hai sa aron let vele engkim lo shilin afanu ada poimo masak lo thei lo thu le anin kar chu anti top mayangai thu a shil ta topa. Hai sa ero chuan engkim bansan po in huam vekin in chan le chu adu lo bur. Mahse soli ni chuan a career ti chet sak chu adu bi khau lo. Hai sa chuan in thlanan a inaron pan le in a mangai tak zet thu aron shil le a. Soli ni po in lo chang let ve in anin kwa ta vonga in chen le chu harsa anti don ngang mai. Hei sa chuan easy school a chua hun kumnga aliam le nuwa bulchan chale ang o ti in angen hiala. Soli ni ero chuan a reilutuk inuna hlimna itcharani phot chuan bo zui nge yang che ti lo changin anin fop vonga enge mo chen nuwa hai sa chuan a chua pa in asana bok chu a not chia le a ti chuan anin kar chu anti top le tani. Kumnga aliam le meu chuan easy chu college kalin khopui zoka in son chuak to a. Soli ni po mi invong ti taka ama ai ma lang no pang zokin alanal zak khop mai.
Hai sa chuan an ben khalo chua san to in hlotlin na achang chho mek zela sholar tak pakhata a in lan na chuan holiday mang pa in elelama tu emotlo atum thu hosnena asoilai te chu soli ni chuan alo thlir verenga keima asoina ni ngem o tia alowin ngei to ro lai le alo be seiruk ang nge hin a gallery a he sa chuan aron pan le tak taka kum nga liam ta a ain tiam na kha alo lavong reng chuni in soli ni po chuan alo nar lawani ti hriat tak hian alo noi varvara ti chuan a fim chu top ta ni